tu na hian ni hi ka zo tu chen tu na hian tui lian ra phak tak mai I bu me ka heng tui lian ra phak tak hi hlim iena hu nom ti taka I hiu thin angin I lo hiu thin he an ti ta ring ani ama ro chu he tui lian tua tu ni tam tak tu na hian om me ka ni kan tui thei ni se tran pui awan sa ko em te ro Pakistan rama tu na hian an ram hun thuma chana hun kha chu tui na chim vai hek mai ni an ngai to te u Mizoram hun thuma chana hun kha chu tui min an chim ta sela kan an boi da tu je chu he ram mi tu na hian khovelin a en ania la ilaha illallah muhammadur rasulullah ya pak zona poimo tak mai ta zo du sia idin huna hi mem tuna hianin tuilian ra pha tak mai I bua I thir me ka ni heng tuilian ra pha tak I hu mang hian irin na lo song het lang ka dua heng tuilian ra pha tak mai hi lim kan ena hu nom tak kan ka ena kan thir thinam hian I lo thir thinam le heng kan ma har sanate china sang te hian min ti ha zo lo ni chuan ring tu te hi eng hian in nge min ti har zo chuang le te ro min ti har tur hian kan ma har sana thleng hi an na sa to em ani ti ka soi lu ni Pakistan ram tuilian ne nuai me ka mi nuai khat don chuang an borala an ram hun thuma chana hun khat don mai chu tuina chim fai mai ni tu na hian kan khovel hi lui lo ni nom do na he kan khovel a hi in nga na thla kan lo ni ti ka soi lu ni heng in moi in na tak mai hi kan ot thina ni te ro nei kan chak thina ni nei tumin kan phe boya amaro chu heng in ro pui tak mai hi Krista ai kan thil kan lo khan thin Krista ai in moi le ro pui tak mai kan khan thin te la chhek do na chu wang so heng chhek tu hlui non tu ri e thang zel don nge Krista thang don tin ka so tu che ni Krista chuan in ka fa I thil nung min pero tin tu na hi min so ma thin nung han tu chuan Krista mangai ni chuwang chuan he khovel ral le mai tur ta na loin chek ar bom lova Krista lampang thira tharau lampang nun chom tu kan thira kan ngei ve ni hun to ni he khovel news kan thir chuan mi tam tak har thar na tu he tam lu to ni chuwang chuan nang ring tu hei ka so du chia pathianin tuna hianin hun hunung berani to wa em tiang nge in bo sayam in bo say dan kan thiam lo ni te ro amaro chu eng ti kong so pan hanin bo say tok ro tharau nom pui chenga mason na apedon che ni Krista kan hai hun to tak seta Krista aya kan than thin Krista in ro pui tak kan lo than thin te Krista aya motor changkang tak kan lo than thin te Krista aya sum kan lo than thin zong song hela che pai to na ni chuwang chuan tuna tuilian kan thir mek mang hianin ring tu te in ti harila heng hianin Krista local nei to je en tira mishing fapa local le nei ngai to ni in pe no te kan in pe hun ta hun num berani ta tin he khovel thil thleng hianin ninon puan khum mol molani ring tu te kan har awan hun tak em ring tu te kan har awan hun tak em kan tlai ma ngai hian sima kan hoi kir le angai ni tuna hian hei Pakistan ram tuilian ni before after ran te tuna hian in ala him thavia wala nal vio ni tuna hian pa ngai te ben he khuna chan la nung ni ti chiang ni amaro chan en vele te le etiang ang hian in heng chiana lo khem tu ri tu manan shalok lo amaro su kai ni Christian te chuanin he khoberi hui lo ni nom do na ni ti he pathian thu Bible mang hian kan chiani Bible huang hian Bible thui lo heng dik don eng huna nge kan che eng huna nge to na kan che kan mai hian nge lo heng don chu chiang takin shadu dan pho chuan chiang taka shia turin a omani he khovel thil thengi pathian thu chuan ngei ven turin min dia Bible fil lo na reng reng he khovel thil thengi anem het turania tuana hun reng mangai na te in do thu tong te
chian na sang in tha na ra phak tak mai tui tla kan ti te tin tui lian kan ti te ram kang kholum heng ang chi zong som mai tu na in abuai nuai effect mai ne ko velin sein ram he khovela super puwa ni tur khovelina an en thu po to ra hin atla cheme kani chuti ngang khovela chon kan oma eng huna nge che kan hma hian nge la pheng don tin ngon takin loin ngei ven turin ka som do che ni lalpang man som do